pasal tha than ru ma te na tanga an chua nu chuan chua thanga te chu zol buk lampanin an kal ngal wang wanga chutia konga an kal lai chuan chua thanga chuan pial thleng khuwa chu in ang zat vel ngen ni an khua lianem tia thom vunga zo chuan kolian tak chun ni lo in za ni te chun tling ve tura ka ngai alo tia chua thanga bok chuan ikal to reng rengem an ram chin chang te I hriang chu mo tina zot le a thom vunga chuan kal to e amai ro chu ka kal tam lo khom mai chu tiang in an ram chin po ka hre em lo tina lo changa chua thanga chuan ram chin chang hriat lo hi chuan chet sual theina sang le zual em ma kan ti mo le chunga wanga ro chuan ka zam ta ti na ni lo vania nui hak chung chuan atia thom vunga po chuan ani view mai amai ro chu lungai lo photang nar noya ka kan nei chung chuan luleng na chu kan soi thei tu ranga yang alo ti vele a zolbu kan thlen ta ka chuan thom dim takin bobel chu an bol hiama mutzai an rel zui ve nga la atu khuwa war chuan thom vunga le chua thanga chu tho chuang nga lin an mutbu te an thlefel hnuwa chuan pon lama an in zui chuaka mani in lampana thui vak lo an kaldun hnu chuan ko chua in ngak tur a in ti in an in then tari a chua thanga nanin zu thlen chuan anu chu eirelin alo tho to afapa ron lu ta mu chuan anu chuan iwaron tho ma ve kha icha fun tur po kalo pe diam to kha alo ti zung zunga chua thanga chu toi khomuang lovin a in siam ngal zung zunga a in pe hnu chuan kanu ka kal mai do na sin pasal tha thom vungan min lo ngak reng thong ati chuan anu po chuan zufim khurula mit khapkar lek po hi van duai theina ni ti hria in zu cha buan suang che alo ti hnu chuan chua thanga chuan anin chu a chua santa a chua thangan kot chua a han thlen chuan pasal tha thom vunga ba ka midang ho po in nga khomin an lo om lai to an bula han thlen chuan pasal tha thom vunga chuan lo thu veri to han kalbik nul po nuam lo ve a ati chuan chua thanga po chuan abula thun mun rem ve in va ma bi khlomem min lo ngak rei to em ti na zota thom vungan rei lo ve ka thleng ve deu chi tak takani alo ti chuan chua thanga chuan nangjong makhal hi I harani hi mo alo ti a rei vak lo an in ngale hnu chuan midang te po chu lo thleng ve in chumi hnu chuan muang chang to lovin an lo wana tur mual mam lampanin an kalta di a nilenga zum le hriam kara thlan sa phul ka ya thahnem ngai taka na an tho hnu chuan thom vunga le chua thanga chu kholam pana ho tumin anin buat saya midang chuan lo wa chung na hi chu riak ve mai ulamole nilenga ha taka tho hnuwa ho le zonga ha thlak e mai anti chuan thom vunga chuan ke ni zong in lama kan hnu chia te an der dep sia hetialanga kan be mai anga ani hi ha le chau po soi theilo ve ti na lo changa pau palam ve de upakhat chuan ani view mai amai ro chu nang ni zong in tha ala tha em maya in via kala tha em mai alo ti vele a ti chuan atu ka in mule ngai tura in tha liamin thom vunga te chuan an ho santa a ti dang te soyan rik chho hlut lai chuan thom vunga chuan engtika nge zar kon lama kan zin le theyang chapchar olen lam la chu min zui tumau mai sia zar kon lam nulain alo be se review long chemo tin chua thanga chu fiama chua thanga chuan ni e zin le vat chu cha kom khom mai amai ro chu me chia wang maya thrian te phat san zong ami patna lo dewani tia lo chan chuan thom vunga bok chuan I tong pung ngota I lo zol tling von nat mai ngo ati le chuan chua thanga chuan chuem chu thleng lo tura nga yang dam hi han hau photila hun rem chang a her vele mayang alo tia thom vunga bok chuan a mel te la kha akeu reusia in kar hla bok nen chanchin shelo varial veng chi chu ani don lovania
mi hring hi kan be don to chuan kan ti du lo po hi kan ti du mai thina ati chuan chua thanga po chuan hrethiam takin ani ngot mai eng po ni se tu na tan chuan zin chua rem miau hek lo le rem chang ma sabera kan vazin don nia alo tia ti chuan eng emo soin ankal ta zela zanre khamania nidang ang bokin chua thanga te chu zanria anei kham chuan an chung kwa in an la ti ti lai renga pudar khupan chua thanga hne na eng tinge izo theyang ilova chu tia zo chuan chua thanga chuan karin dan chuan nin hi khat vela chuan ka zo thei main ka in ring kapa chapchar ol len chu pasal tha thom vunga hnung zuin zin katuma rem ti lo na te awmem ti inan rona apa chuan rem lo na om phei chu ka hrelova khoya nge eng ti turin nge nia ti na lo zot le ta chua thanga chuan anu na ngai tu le don ti a hriata wangin khoya nge po kala hrelo ran ngo zong pona ni mana eng ma thil chiang ala om lova kalo soi thu phung ma samai mai nei chu tia chan chuan apa chuan harasan na om lo tu ra ngai photang nie thom vunga po so nu pui nei rual chu ni tolom an u nau tlong so an ni maya lian pui pon pasal nei don se au kal san so a hre nge dona chu wangin thom vunga son nu pui nei vat chu anga ya ni atilea reivak lo anti ti le nu chuan zolbu kai turin chua thanga chuan anin chu chua sana chua thanga chuak ta chu zolbu pan lovin pasal tha thom vunga te in lama akal masa thom vunga te na vatlen chuan lian pui chi alo oma chua thanga lo mu chuan lian pui chuan thanga te hlol chu lo leng ro ivaron mave ti na lo belu ama chua thanga chuan ma te nang o iu hi ma khala har kho nang ma hi ifelaniang alo tia lian pui chu nui haka felte nang o arual pol lo hlau hian mi hi atur na sa thin re ngalom alo tia chua thanga chuan hei khonge iu hi om reng zolbu ka kai to em ni tia zo chuan lian pui chuan ka vadai leng lo ka nge atia ni kha alo tia chu ta chua thanga chuan hei lian pui email te hi thasia pasal nei te hi ilo duril ruve to reng lo mo an tia lian pui chuan pasal nei lam chu kalangai tu ngai lo reng chu baka heti mai hi kan nia tu manan mo tan min duk lovange alo ti chuan chua thanga chuan mai maya I u pasal tha nia khotlang ta na tangkai em boka tu manan musit ngam hau lovangse soi tamai mai la mi hian anen tharu reng chewa an ngai sang ru riau chewania chu wangin film khurla imela tha in ipiana diksia mi palaka hian ming hliau na te hi ilo nei mai mayange atilea lian pui po chulo nui arin nie ka u po hian min hril tam berani lo alo ti vea chutian lo in kom lai chuan thom vunga chulo lutin rei thu to lovin pasal tha than ru mate in lampanin an chuak ta ngala pasal tha than ru ma so ma rei vaklo an thun nu chuan lalin lampanin anin zui chuak lea lalin an thlen chuan pona tangin pasal tha than ru ma chuan lu a han dila chunglama tanga phalna an hmu ta ka chuan an pathumin anin zui lu thama lal sailian an than ru mate alo hmu chuan makti mel de walo enin ka pasal tha te la ni rengin engthil nge ni ta ti na lo zota chun mun ten rem te hnu chuan pasal tha than ru ma chuan lalpa hei pasal tha thom vunga hian enge mothila biak du na che ane ni omasin a han tia lal chuan thom vunga lam chu hoin engthil nge ni ta avapoi mo mem ti na zota thom vunga chuan nia lalpa itan chuan apoi mo em ka hrelova katan chuan apoi mo khom mai a han tia angoi le deta lal le upa te chuan an lo ngai chang thap mai chuta thom vunga chuan lalpa hei chapchar ol len ani chaw mai dona hemi chung hian kanu le pa phuba la turakal kadua chutiang chu ni ma se kadu na ringota om thei kanilova kan lalinia irem ti na la masalova kalchi ni aka hriat lo awangin
irem ti na laturin ibeng karon thlen masapot ani anti chara abei sei lo lamani nen lal sai lian chu angoi de wanga chuta a o thian kharin ka bei sei lo lam dai ani mai ka ti isoyang khan itan chu na poimo viu ta veang amai ro chu khuale khuain mel mak na thlen thei ania nang mani in ni ti hrelovin chet in han la theyangem ti na zota thom vunga thung chuan lalpa ngai lo lama min ngai sak lo la keima nge kani ti hria se ka duani alo ti ya lal sailen na chuan thutluk na siam mai har kavan ti em kau pa teu engen ngai dan ni hlom le tia a upa te aron chuan upa vula chuan lalpa kan rem ti sang mai donem niang kan pasal tha kan khota na be tu ania ahlim na chu kan hlim na ni rualin alungai na po kan trom pui tur ani don lom ni aron ti chuan upadang te po chuan an lo thlop khop mai chu ta lal chuan chu kei po karil ru chi ani amai ro chu ron zui tur chewin tuma ron tir lui katum lova zolbuk lama thilom zia soyula ron tlom ngai thei anom chuan za aya tamlo I ruai don nia atia thom vunga chuan lalpa he chu keima chin fel tur ania nun tham ngai thil ania wangin tuma dang ron tel velo se ka duani chua thanga hian min zui sela abak chuan khua hi lo ngak ro se tia lo chan chuan lal sai lian a chuan thom vunga in thla hun zia le huai sen zia chu a hriatin makati hle mai chu ta lal chuan ngoi te vunga in thla hung mata che nangpon nun thapin ka khota ni be thina engmain thla hun na tur om love ka soita kang khan zolbu ka chuan zukal ta ula tlangwal tlom ngai thei po anom nualin karing alo ti chuan thom vunga chuan lal chu lom thu a hril mola chuta ama vek chuan engpo ni selal pa chua thanga nen hian kan han kal photanga ti ngai na om tangang lo ani le midang chu kan ron pun don nia ti hian engma hrelovin la om ri jok ro se ati tak deuh tlata chuan lalpo chuan hrethiam takin in thil tum chu a huai sen thlak ka ti viu na in du dan ani miau si chuan ka hnial lovang cheu lo wa zo lama chuan in du huna in chuak theyang ati ta ka chuan thom vunga chuan lom thu a han soile mola chumi hnu chuan lal in chu an chu asanta lal in atangan chuan hnu chuan thom vunga chuan zolbuk kainan alahma deuh sia koilama nge zan kan han tum to yang tia chua thanga aron chuan chua thanga chuan khumiteruna bokani le mai don lom ni alo ti sam eta thom vungan nularim nan chuan atlai to deuh lo mo ati chuan chua thanga chuan chuti ani chuan veng monga mei thai picheri kha zuri mai teang alo ti ta ka chuan veng mong lama chuan anin zui thlata picheri in an zu thlen chuan in chung lama me ala eng ti an hriatin luan han dila lo leng to utia picheri ngei main aron chon ta ka chuan anin zui lut ta ngala me enga chua thanga te mel a mu chuan picheri chuan ohoho kan pasal tha te la ni reng chewin engti zia kaina ten ron chuan kai te hlol mai mak ti deuh taka ati chuan thom vunga chuan kapi ron len hi kan tum thina hun hi kan nei lo thin em maya kan ron leng lok theilo zoka alo tia picheri chuan ani chumole in va fel te lul em kaina hian ron chung kai hi an om ngai meu lova in mel kan muthut kha makkan ti deuh mole alo tia chua thanga chuan hei ikum hi atam ve to mel sia lote ila nei ve theyem tia zo chuan picheri chuan ril ru hi chuan du in chak viu maila kan tha hian tlin to miu heklovi atia chua thanga bok chuan in thla rung lo la kenin bu chu kan nei nuala lom kan zemaru ma chu ngei bik lo topang ati le chuan picheri chuan lom thu alo soimol mola thom vunga po chuan in po hi rem chan vele do thata achung vel te po hi thom that angai don ani hi furpui kan lamma bak sia alo ti ve boka ain leng ten an kom thiam boka hemi zan zet hi chu picheri pon nuam ati ve hle ani leng hon ar akuan thlenga an len hnu chuan chua thanga te chuan an trin sana
picheripon leng levat turin acha velom lom mayani picheri ina an le na tanga nihni aliam le hnu chuan chua thanga le thom vunga ta chuan an lo tur chu an wat zota an chakin an thokrim boka midangai chuan an zo ma devani zanania zolbu ka tanga nula rim tura an chua dar hnu chuan thom vunga le chua thanga po an in lampanin an in zui thlanak naka an in an zu thlen chuan apa chau hialo oma chua thanga makti deuh chuan kapa khonga kanu hiom ti nan zota apa chuan pia vikhana ron kova afanu in nawa ve ani oma nang naw char izei dewa minron char sakte ti in aron pura vakal ro ka ti ani kha alo tia thom vunga chuan arem chang hlau zo ka ni chu alo ti chuan pudar khupa chuan makti hmel deuh hian engthil nge nia nula te point rim don lo em ni ti na lo zota thom vunga chuan kapadar hei lo lam na te kan zo ta boka nakti hian pial tleng kholam pan turin chua katuma ati chuan pudar khupa chuan avamak om rum ve apoimo hleniang mo alo ti thuaya thom vunga chuan poimo viau mai tina kal chan tur chu ahan soi zara a soi zo chuan pudar khupa chuan in bai vai unaw ta hle mai mo inu le pa pon an phuba ilak sakhun chu ngak lel takin an lo thlir nge yang ati sap nu chuan ti chuan chua thanga hian ronzui ve che se iduem ni antia thom vunga chuan min ronzui lo se ka du zoka ma se ma ber hian mihnial tat mai sia tia chan chuan pudar khupa chuan ronzui ngai chero se mi pafania ton hriat tam taka nei anga yani chuti rualin I tuana ti fum phain ichet ati khor phang ti chu ala om viau mai alo ti chuan thom vunga chuan padar ifa pachan chin hi an soipo I hrengai mi alovem ni tuna chuan atel lovin khiang tlang khua hian ral kan ma chon theilo ani ber hi mo atia dar khupa chuan engpo ni se muang chang lovin in han kal don nia inu hne na ero chuan lamdang nei thung ula chuti lo zong lau thong reng in nia chiar leanga mi an khum le reng mayang ati chuan an han nui dara chuta thutak zok hian pudar khupa bok chuan vunga ngai thak dan lo thiam la chua thanga hi kan fanei chunania kan en berle kanin nga na ani ti po I hai lovanga chu wangin dam taka iron kir puile ka be sei ati tak dap dapa chuan thom vunga po chuan chumi chuka hriat wangania miron zui lo mai se kati alo tia dar khupa chuan kathil soya wang khan hre om chuti lo la ron zui ngai che sala ke pon kadu in tumanga in om talova alo van duai ta ani pon ahun to pa ni ve maya van duai na chu tu man kan dang thei le nem kan soi om zia zok chu han film khur le ro katina zok ani e alo tia thom vunga po chuan ni e film khur thei to pin kan film khur chu atul don ani alo ti ve a ti chuan an mabak tur te soi zelin leng hon ar akuan thlenga an ti hnu chuan zolbu kai turin an in chu an chua santa a tuna chuan khiang tlang mi pui tam zok pon lo wa chu an zota chua thanga le thom vunga pon an zo ve to zana chuan atuk maya chuang ngal tumin thom vunga te ina chuan an ti tia thom vungan angin pasal tha than ruma pon atel puya lian pui ero atan hriat trula ti lo awangin thom vunga chuan a thian te na atir bori thung chuta pasal tha than ruma chuan naktu kain chuat he chuan niang zat vel nge in thangang ti nan zota thom vunga chuan nili vel chuan I karing alo tia than ruma bok chuan engtia ma han la ngei tum ti na zot lea thom vunga chuan ka hre thiam mai ri lo atu berin nge kanu le pa khathat ka hrelova chuti ni lo se chuan vai ma lovin athat tu khabitum mai la athaturania ti na lo changa than ruma chuan in han film kur le tul don ani engpo ni se in han thlen vele an khua velin bel chiang phot ula tin anral muan lai ani em ti te hrian masak tumbok ula athang leidoan nei lai te ni chuan thin thi in an om don bik lova in tan se ta khir thei don ania
อันติซาซาระชัวทั้งชวนอันลัลกันมันมาสางะอัตลังวาลเตกันโซไม่ยังชูอาทิชวนทันรู้มาชวนชูจงอัลลาอมลุตุกอันลัลชูมันตาปอนิอุละปะขัดินอันตังวาลเตมาชนอ่างไอโดนตีนานียอันตังวาลปะขัดอินเนชวนอันทินาริมซาอุโดนะอารมดานดานินเจตอันทอดูโตไม่ยังตีนาโลเนียละชัวทั้งชวนอันลัลเบร์กันกุตาอมโตชวนเจตอันทองอัมบิกโดนเอ็มนีอาลาติรามาทันรู้มาบกชวนอิเรมรัวดานขัดตังวาลสอมรัวเลโมจารัวเลโมนี่อิละชวนเรมรัวนัทะเลอมตักปอนียมาเซปนิเชียอินนิโดนะอิกุตาลัลอมินทอมวุงะเฮียนอันปัสสัลชาอินมัลเบปุยตาเซละทอมวุงะเฮียนเนนัดสังปอนีเซอันตังวาลเตนอันบอซุยทวินกริงนังอินหันปุยงดละอันลลิชัวซาเลนตีนานิโดนะเวนทอนตูรันในโลเพจวนเปียลแข่งตังวาลเตจูอันเซนัสอุโดนะนี่ที่ทิลอมเซียสอยดับปัจจุบันอวัยเบลจุลกายินอฟอบซุยโกกาทอมวุงะชวนนี่อาทิราชวนกันหันอินลันโลพอตังอันตังวาลตาฟาลเปียงกันดาชะเซลพอตังจุดกันหุ่นตนเซลดานาซิรินอันขัวปอกันหาลังกันขมีปอขะสละอันกายนัวละจูมีแต่ปอจูอัฐิชวนชันชัวกันตุมังกันละกาจางไงนะอันตะชำมายะกังิลในนั้นเฮียนอดอเรงนัชันตูร์กะเชบิกโลอาทิชวนทันรู้มาเลชัวทั้งชวนทอมวุงะชวนโลเอ็นรานะอาทินาริมินผู้บลักจูอัตุมรูเลนตีปออันหูไม่โลจุตาทันรู้มาชวนอิเรมรัวนัชูชายอินเมลมาตะจูหันแหงไงอุละอาทุลชวนมินรอนปุนเรลวังเจ้าตูน่าปอรอนกัลเวกาดูวิวะมาเซคัวฮิกันไงท่าอาทิยันบิกสีโลววังอินกะโลงากมายังะกะโลง่ายจางเรงอังเจ้าอาทิยาทอมวุงะชวนนักตุกวาร์เจียนอาชัวกิละจาร์โกนาจันขัดเรียกเพยละกันตุมรำกันเข่งมาเทจอกโดนินกะเชียอาทิยาชัวทั้งชวนสักตะกะกันกัลปนเลี้ยงหอนหุ่นเปลเวลาจาร์โกนสุกันลุ่นมันเศร้าเอโมอันยังะมิดังไกโตไอ้ทารุนอมวิวลงโมอาโลติวัตาทอมวุงะชวนอินทารุนอมวิววังมาเซนโลลามุเวกบิกนางโมตียาอาโลชันตากาชวนชัวทั้งปนอาโลเนียลตาบิกโลฟาทุดังสอยะอันตีเลนูชวนปัสสัลชาทันรู้มาชวนอาจินสนาเลี้ยงหอนาร์อาควงนายตัวอินอันเชบกเนนจิงทอมาอันง่ายเสียทอมวุงะเตปอชวนอันมาโมตูร์เตนคอมเลซุงนูอินจอลบุกละมันปันซุยเวงาลาอาตุขัววาร์จันเด็ดที่อาชวนชัวทั้งอะไรทอมวุงะจุดหัวชัวกวัดอินอันมุนนัดเตนเตลเฟลเลเตแต่นูชวนทอมดิมตะกินจอลบุกจุอันชัวสนะมันอินลำปนัทุยวักโลอันกัลดุนนูชวนกดชัวอินงักตูระอินตีอินอันอินเชนตาริยาชัวทั้งอันนั้นอินาจุดเห็นชวนอนุปโลเท่าตัวอินทุกเมโลเชมจันเมกะชัวทั้งอารอนลูตั้งหูชวนอนุชวนอีรอนเท่าตัวโมตุยขัดช่วยดูโลไม่ละอิมาโมเกนไม่เนียมหันเสียนเลจกเตอาโลติจุงอ่ะชัวทั้งอปนม่วงจานนัดชีอันนี้โลติเชียอินอนุสยังชวนมาโมชัวอาเกงกิเมมตีอันเสียงเลจุงอ่ะหันเกนไม่เนียโอมาอันเชียดเลววางินอาศิไลอาลักนูชวนกัลไม่ยันตุมาคุมามัวป้าชวนตายอีกัลงัลไม่โดนเอ็มนี่ตีนารอนโจตาชัวทั้งอันปัสสัลชาทอมวุงันกดชัวมินลงมาโตกริงะอติชวนอาป้าชวนก็สอยฟูชินังอินฟิล์มคุรนะตะชำง่ายเลวละอินูเลป้าเตหิเฮติไม่ฮิกันนี่ตีเชียอินหันฟิล์มคุรวิวังเซตีอาจามมองนูชวนอนุปุยเชียเทียมเลวตูระอดูอวังอินมิควลน่าอมดานมอยเชียละขอตัวมีแต่ใจง่ายแต่ก็อมนัดจางเชียงเซยังไงดานเราเดวทิลอัตเลนปอยน์มานิควนี่เราตีเชียละอาปองปอร์จงเลยังไงดานลลุตุกเราตูร์ที่วงเริงเซอาทิเลดับปะอนุเวทุงชวนเองติกังเงินรอนกิร์เลทยังที่นั่นเราจอดเวทุงอ่ะชัวทั้งอันก็ใช่ไหมเราเลยเรตักกันหันทั้งชวนกริงเราที่อาเราชันนูชวนดัมตะกอินมุเลตูระอินทาอินอันอินเชนตา
ชัวทั้งอันกดชัวหันเข็นชวนปัสสาวะทอมวุงอปออโลอมเร่งตัวเกียงอวัดเข็นชวนทอมวุงอชวนมันมองง่ายเสียกันกัลงาไม่โดนเนียงอโลตียชัวทั้งอันปอยตีโลทัวโลชันตากาชวนจาร์กอนลำปันินันกัลงาลวังนิเลงานกัลงัดงันหนุชวนชัวทั้งอันเตชวนไล่ลำจันรีไอหุ่นอันนี้ชวนจาร์กอนรำชุงอันได้ลุดจันตัวกอร์เตอมนาลายอันเข็นชวนทอมวุงอชวนเฮลายอาเฮียนจันรีตูร์กันเรลพดโดนเนียงมีควรน่าจันรีไว้บวงบาร์เลขาไอ้ทะรุนดูเอไม่อติชวนชัวทั้งอปอชวนอโลเนียลบิกลฟ้าติชวนอันพูดแต่งหัดินทิ้งอันฟอมเลงฮัลซุงอันดวนงานนูชวนไว้เบลจูอติตีไปอินจันรีตูร์จูอันบอลซุยงาละจะชุมวิลปาชวนชัวทั้งอชวนจาร์กอนขั้วจังชวนเองเตียกัลเซลตูร์เงะข้อเองจานเงะปัลตังง่ายังตีนทอมวุงอชวนโซตาทอมวุงอชวนจาร์กอนนัดจังจีงกันชัวชวนจันรีไอหุ่นเวล่าชีปุยขัวกันเทงเทียงะตาชวนจันขัดกันเรียกังติชวนตุกาตุกชวนไอมาอินกันชัวแรงะสมักลเวล่าโคเตเรอุเตไซลุงขัวกันเทงะตาชวนโซลวินกันกัลตังทุงะรัมปลายเลงจันรีนะกันไงตัวงติชวนตุกชวนไอมาบกินกันชัวแรงะตุกชวนไอหุ่นเวล่ามัวชวนขัวกันเทงแรงะตาชวนเมลเชียดปอกันไอตัวตาชวนตุกชวนไอกันตุมังะติชวนชัวแรงะลินกันชวนชวนไล่ลำแรงหอนหุ่นเวล่าเปียลแรงขัวจุกันเทงเทียนกริงตีอินอันกัลนาตูระข้ออมจุอาศัยดับชัวทั้งอชวนขอปัลตังง่ายตั้มเสียกันทวงโลไม่ยังตีกวัดลาวอติชวนทอมวุงอชวนไม่ท้ายเลยมิเชน่าเซลกันเทงโดนเนี่ยติชวนบัวนักันปุ่มเปลไทยมายังเอ็งมาเล่าทอนตูรอมละเวตีน่าเล่าจงทำวัวนะอันตีชุงอินอันจดชุมปออโลมินเวตัวจันเรียนกิลซุยงาละจันเรียนบาร์จอชวนอันละปัวเอมาฟังอินไวเบลเตซุอินอันละชุกขมวงเรียจุดอาชัวทั้งอาชวนจาร์กอนละลินาชวนวัดเห็นชีอันนี้โดนโตฮาวลวะตุยนังเอกันวัดเห็นังเลที่อาจอชวนทอมวุงอาชวนอาไวเบลปักตัลไปอินลุงไงมาตัดเชภาษาชาววมซาตาปอเอามาลมอาจุลตากเลทั้งเฮียงอีปอกันเห็นชิลไม่ตูร์ลานีที่นั่นเราฟิมทูจุยาชัวทั้งอาปอชวนทั้งอีสอยชัวตากาชวนมูนาหุ่นปอมเทโดนโลนิโมอาโลตียาทอมวุงอาชวนอีสอยชัวคาร์กัติโตเรงะกัลละมาชวนหุ่นกันในโดนลวันนี้เมลดำเตอินกันกิรเลตูราง่ายละตาชวนหุ่นทอลจอกปอเอามังซูที่เราช่างอินอันปวดเตตลักเฟลชวนกัลใจอันเรเลตาทอมวุงอาเตจูจานทิมชวนรอนนังมาเซโซลขมวงลวินันกัลเซละปนิจวันนี้บากะอันจักฟักดูนบกะจันไลเวละเทงชินค่ะเลี้ยงหอนหุ่นนี้ชวนจาร์กอนข้อกดชัวอันชุตรานไม่สุดท้ายปัสสาวะทอมวุงชวนเทนินจนกันละง่ายเสียโซลบุเอลวินข้อชุงลุนงาลไม่ยังอ๋ออติชวนชัวทั้งอปนเราเริ่มติเวไม่ยะติชวนข้อชุงลำปันินันกัลตาเซลาทอมวุงเต้นควรวัลูชวนอโลเรโตเลไม่ทุยปอกัลลวินทอมวุงชวนอินโลมาสเบรบุลาชวนดิ่งอินชุงละมาทอมอาละอมเลอมโลอาหันง่ายท่าอินชุงละมามีปาเลไม่เชลับพุนซาร์ทอมาเรียชวนชัวทั้งจุเมลซาวินชัวทั้งอันลูอาโลบุกนัดตากาชวนอินโอเมมมีควลินเทงเทียมอาหันตียาอินชุงลำทอมชัวเรวุงะเรวักโลนัวชวนควลเชียงควลชาตีนันรอนโจตาทอมวุงะบกชวนควลชากันเนี่ยจานินากันเรียกงะนักตุกชวนไอมาอินกันช่วงเลยหาลังอาโลตีชวนอินชุงละมาจังชวนเป็นทอมอาโลอมากงกาชูอารอนนอร์ตอลซุยมายาไม่เชิดชีนปะปะขัดฮิกงกาชวนอารอนดากะอเมยังเกันหน่วยทอมวุงะเตเมลอามูชวนจูปาชวนเอขายเขียงกลางภาษาชาชัวทั้งอันเตนิรังินโลลูโตอาทิตย์ลุตาอินชุงละมันอินซุยลูนูชวนวมซาตาชวนเมลเชียนไงเลวมกันที่มันเซวลอมเลอินพูดแต่ขังหัดอุละหาดัมเตวอาทิซุงอะอนุปุยปอชวนเบงวาร์ตักิน
in ron kalna hlaom sia kha tuisikte hi in to tin tui thol chu aron pe ve thuai boka thom vunga ten tuian in zo nu chuan lom thu te an han soimol mola chua thanga chuan hei hi in ani yang ti reng karing phalo hei hi inu puyam ni tin an zota vomsa ta chuan nie hei lungdum nen kanin chinfel nu khan kanin hruai zui ve mai ani hi hun dang hla zong buaina neu hi aum thin sia alo ti chuan thom vunga chuan kan ron jin masak tum khan engmai soi hau lo maya inu puila hi amel thabok nen chu pui che I hlau wang ani ngat mai ti in nui hak chungin an fiama vomsa ta chuan niang chu mole thanga te ang pian thiam le mel tha huaisan boxia mu vai zongin min thei hil hal mai don sia ka hum charani alo ti vea chutia fiam thu nen an ri khlut lai chuan vomsa ta nupui nu zoni chuan zanria point lai om si lova kan siam hna lange in rila tram to om si aron ti chuan chua thanga chuan konglaka kan ron ei to kan rila tram love ti nalo chang thuaya vomsa ta chuan in thlung mai te hian yange chachuma har lovania alo ti ve po chuan chua thanga te chuan an ei to thu in an lo la chang zela vomsa ta chuan chuti ani chuan kan oi po mai niang chu ani lo lama kan phul hluta engti turin nge in ron jin reng ti in an kal chan chu azot len noa chua thanga chuan uthom vunga hi an kho hlui lamin alunga len dewalo mole kan han khual pang jin mai don ani hi tin alo changa vomsa ta chuan chuti mo khoi khuang ei ni renga khiang tlang kho hlun inilo em ni tin thom vunga chuan zota thom vunga chuan thing her khuwa kan nia kanin ring lo lai ralin min ron run thut maya kela karam chualai ani nen kan pasal thaten an beilet view na in ring zok na chu an chan a thata zoka khuwa ka ho chuan mei wapa kan khuwa chu alo chang to ruang tam takalo tlu boka katan po mani ngota mel malam chu zui chi ni heklo le khiang tlang lal soka bel tangot mai ani son mangai takin min lo kuang kwa tun hi kala thlen thei phata ani ahan ti chara vomsa ta chuan I chung te tuma I chan man lo ti na nianga an rong hlom tur tali muem ti na zot lea thom vunga chuan kanu le pa ruang chu ka hmuwa kanin bula ka phum ngala kanawe ro alo tlan che mana ral ho an liam nuwa akal ngai na helo khuaron kir le chu karam wak honen kanin tongnol mai ani alo tia vomsa ta chu an ngoi de wanga thom vunga chu alai na ru hle ani chu ta thom vunga hne na chuan chutia in khuaber me wapa achan to si chuan engber chunge in han kal chan tur chuni ta tinan zot le thom vunga te tan po zep thei ni to heklo le an kal chan tur chu thu khu de utak chuan an soita chu ta vomsa ta chuan min tha thiamula kan nu nen hian kan la in nei tran tir ema karon zui velo mayang cheu chu ti rualin puin ngai ta ani ero chuan min ron pun hrelo ula chu ta chuan kalo in pe man tawang an tia thom vunga chuan nie engpo ni se lo tel lo photla thanga nen hian thei top kan han chu a photange tia chan chuan vomsa ta chuan zanin chu heta riang mai ula zolbu kaina na tlai to sia nak tuk thuanei khama in chuak don nia voi khat ma chom in kil pui lova in liam le zong karem tilo ni te se ati chuan chua thanga chuan u vomsa lal hne na akhua thlen kan han dil si lova alo lung oi lo via wanga ati chuan vomsa ta chuan kan lal khilal thata kan ya tiang mai han lung oi lo zia ani love chu ba ka nang ni hlau phe chu arem ti don lu tuksa ti ka riani ngai ti thalo du su tia lo chan nu chuan vomsa ta vek chuan nu zon hei an chau tong an mun na tur han pha sakla mutzai rel don angu ati zoma nu zonin an mun na tur a pha sak nu chuan rei meng zui lovin chua thanga te chuan mutzai an rel ta atu khuwa war chuan chua thanga te chu tho chuak thuain anin phi har nu chuan leika puya ti pa in khuan chuana thom vunga chuan zarkon lal chukan han mu reng lova
angai dan te lo ni lo via wanga vai bel khu puak liam vut pa chuan an tia chua thangan chan tuma aka an zuo lai chuan vomsa ta chu in chunga tanga lo chuakin thom vunga thu sei chu aron hre pha ni mo thom vunga hne na chuan kan lal chuan lunglofa alak chu karing hau lofa amai ro chu kan han hu ve hrim hrimange in ti chuan in thu ni se alo lom lo ani pon akhua thlen in di lo wang ni lovin kan khon hi in kar athat ema wanga in tlo lo wang zo kinania aron tia chua thanga chuan lal thu keng te ni lo chuan lal in han chuan kai fo hi ke ni ang tan hi chuan thil nuam tak hi ani lova alo tia vomsa ta chuan adikalom han kai lo mai ula thilom zia kalo soi mai don nia ati hnu chuan nizan in ron thleng tlai bok nen tuk thuan ai khama chua le mai in tum sia thangi po itlo man don talo ani mo chua thanga mel pa chuan ati zoma chua thanga chuan ani hmel ani hi dam takin kan ron kir le tura anga ila chuta chuan ni to jok mai ro se alo tia thom vunga chuan hei kong tluanin thangia tlo man don lo awanga poi ati thu min fa reng maya huna om mayang ti in kan hnem takna kan tlo le man tak si lo hmel sia min an khum kong tluan le don ani hi nui hak chunga ti chuan vomsa ta po chu alo nui ve haka chuta vomsa ta chuan thangi chu thilom zia kalo hril don nia ngai thade win han kalro chua thanga bula ati chuan chua thanga chuan pasal tha nge dot po hi oi om tak hian in soi thiam mai zela keni ang mi mol le don toy phe chuan in soi hi thu take mo kan ti zel don chu ni hi thom vunga mel chung chuan alo ti ve a an nui le ham mai chutia tuk pu man ti hnu chuan tuk thuan ei turin in chung lama anin zui lu ta tuk thuan puar taka an kil hnu chuan thom vunga te chu rei vak lo an la thu khomuang le ria chumin hu chuan kaltumin anin buat saita vomsa ta chuan han chel cheu du viau maila in kalna tura la thui sia fim khur takin han kalula I chung te phuba po chu han lang yang cheu anti dapa thom vunga chuan ni nang ni polo dam ula dam takin kan lo kir le be sayang alo ti fe a vomsa ta chuan in ron kir le huna po khoya ma peng koi lovin kaina bok hian in ron thleng le don nia alo ti le nu chuan in tong le nge tura in thlain anin thenta khoya ma toy khomuang lovin an kal zela ko chuan thlen chuan tuma an lo om lova chuti rualin an ma an kalna tur lamanula pali in zui dia hian va muwa thom vunga chuan tiro nula ho soi u mang miang ati chuan chua thanga chu lo nui sukin lua lo buk matta ka chuan nula ta chu an ve ngala nula ho bulan thlen ma deuh chuan thom vunga chuan pakhat so thangi ni lo mo tin zoi te chuan chua thanga chuan zota chua thanga chuan atel ve pon ka thelo alo ti chuan thom vunga chuan hanen chiang deute athian te na baksam chol leng a hui zau ruala a mai sir lam miron chon zuo khan thangi ni tlatin ka hriani antilea chua thanga chuan uluk takin kalo en ve renga thange tel ve pon ka thelo tin alo la tang ve fana thom vunga chuan ti hian a chiang mayang chu ti pain lungte pakhat chu a chhar zawa chua thanga hne na chuan lo en ro ti pa chuan thangi nia a hriat hnunga chuan nawak lovin avom ta anunga anron voma wang chuan chu nula chuting chotin anung lama chuan a hoile ngala ami mu te wang chuan ameng pharna sakher maya thom vunga te na bulan ron thlen po chuan tong mai na chang a hrelovani chuta thom vunga chuan kha thangi kan mak vi vem ni katia tong na chang po hrelovamin en reng mai aron ti ta ka chuan thangi chu har chuak zukin enge ngatinge heta engtin nge atiba noka chua thanga le thom vunga noi chu aza hle ni chuta thom vunga chuan kan zindona nizan leng hon nu vel khan kan ron thleng chia khoya ma len na man ni to hek lo le muzai kan rel ngala ti hian kan tumram panin kan chuak le ngal don ani hi tin thilom zia chu a han soi ngal zara thangi chuan chua thanga mel ral pa chuan hlata ka tanga kan khua ron paltlangin in ron kal thu min hril lovamo antia
ชัวทั้งชวนนี่อุทอมวุงสยังคานกันรอนเทนหุ่นข้าอัตไลตัวมายหันเลนนัดจีข้านี่โตโลวตินนี่อาโลตียทางอีบกชวนจิงการาตัลปอหุ่นินในโลเวมนี่ตีอินอาลาชัวชาลคายไหมชัวทั้งชวนอุวมซาตันกันกัลนาตูร์ชินเตมินชิลารอนกัลนาหุ่นกันเองโลวลอมมาเลยกริลรัวชวนอมเร่งฮอลามาชวนการอนแรงโตเงยยังที่อาเราชานชวนทั้งอีลุงอาลาดำโจชวงโลหอยสันมักป่าชวนอันนี้ตักชูลวงตักินินกัลดอนเนี่ยตีอินอัจเชียนเตอมนัดชูอปันสุยาทอมวุงชวนชัวทั้งชูเมลรัลินเข้มตูรินาตียาชัวทั้งอปันโลเชทียมตักินทั้งอีชูอปันนายงาละทอมวุงชวนทั้งอีเชียนเตเนนาชวนเชียนเตอูเกนิชูโลวักลมาสังอุเมียงที่อาสอมชวนทั้งอีเชียนเตปนโลเชทียมตักินทอมวุงชูอันซุยเวไม่บกาทอมวุงเตนกัลนูชวนชัวทั้งชวนทั้งอีลุงละวาลาโลเตรอนโตเชกาดูลุตุกลอมกันหุ่นในนาจิรงังสีลวันีอาหันตียทั้งอีชวนอีรอนกัลนี่ชวนเริ่มจังอีดับพรามกะโลเบสเซียกะโลเบสเซียสังมานีอินกัชยาอาโลติชวนชัวทั้งชวนกัตยามังเซมินริงโรกันรอนฮอลามาชวนการอนแรงโตเงยยังอันตียทั้งอีชวนทุตังเงยโตตีโปเชียตอาหารินรินงัมโปฮาร์โตเออาโลลาติฟานะชัวทั้งชวนการอนแรงละวะกับเมลิมุลวันชวนกัที่ตีนานิไหมอาตีเลตากาชวนทั้งชวนเบสเซนอินกันทีร์เลปวันยังชูอีที่เอ็มเราตูระงายังอาตีนูชวนทั้งเวกชวนติโรกันเชียนเตขันมักมินติลุตุกังอาตีจอมาติชวนอันเชียนเตจุปอตุมินอันตาวัตาเรวักโลนัวชวนอันเชียนเตปอจูอันพม่เรงะอันบุลันวัดเห็นชวนอันเชียนเตชวนอินโซยเฟลเทโมที่อันุยหามินทั้งอีชวนโลฟิอามาทั้งอีชวนโลช่างเลมโลวินอันุยเวสุกไม่จุดที่ทุยวักโลอันกัลตันเลนูชวนทั้งอีชวนกันเป็นสันพดมาอย่างเจ้าตีนรำละมาชวนอันเป็นสันตาทั้งอีเตนกัลเลียมนูชวนชัวทั้งอาเตปอม่วงจางโลวินตีบอร์จุงชวนอันกัลจุยเวงาละทอมวุงชวนทั้งอีชัวตุมเลียนนัสมัยเสียอีว่าอินโซยเฟลเทียมที่อาชัวทั้งอาจอชวนชัวทั้งอาชวนอาลุงจูละอ้อยโลคมไม่ดำตะกากันกีร์เลเตอันนี้ชวนเล่นไงชัวง่ายตองอาโลตียทอมวุงชวนตุนจุมจงหุ่นอมงังโลบกันนี่ฮอลมาชวนกันเล่นไงต่อโดนเนี่ยตีอินอันเนมาจุดที่อันนี้เล่งนิสันสันหน่วยอันกัลเจ้าหนูชวนชัวทั้งอาจจะชวนชีปุยขัวปออันไหนตะเล่ไม่จุดที่กงานกัลไลชวนชัวทั้งอาจชวนอุทอมวุงไม่ท้าอินอาเตกันเข็นตากินสวัสดิ์ปอกันเวไม่โลวันนี้อาหันตียทอมวุงชวนอันนี้ตักโมอันนั้นจางเร่งกัลโลเทโลที่อาเราชานชวนชัวทั้งอาจชวนขัวกันในโตบกเสียจานินสุกุดลองอินเทงตบพนมายังอาติเลียที่ชวนนั้นมาลกอมชีปุยขัวจูอันปันตาเจลาชัวทั้งอาจจะชีปุยขัวจันขัดอันเรียนหูชวนอาตุกชวนไอมาอินอันสวกแรงหัลฟังรำหน่วยจันขัดอันเรียนหูชวนอาตุกชวนไอหุ่นไลเวลินมัวชวนขกดชัวอันรันตัวไวเบลเตจัวอันชุดสลายชวนชัวทั้งอาชวนฮันเอ็นไม่ชวนอันขัวจูอัลเลนเมลเรียวไม่กติอาหันตียทอมวุงชวนอินจันนี่ขัวนี่ชวนอันอินชาละมาเซนต์ลิงเครินกริงโลที่นั่นเราช่างถัวยาชัวทั้งอาบกชวนเมลเชียดในนิอมเตคานอินโซยาอีกัลโตชินเร่งเอ็มนี่ไวเบลโฟกปาติเลชวนทอมวุงปอชวนกัลโฟเวกันขัวทิ้งเฮร์ลัลเล่มัวชวนลัลฮีอันอินติเชเลมลวะกันขัวอินหลัดลุตุกโลบกเนนกันอินกัลปองุนขบไม่ที่อาเราชานชวนชัวทั้งอาชวนซาเลรัลละกาปออินปุยตันฟูชีนันยังโมที่อินเราจอดเลยทอมวุงชวนลัวเราบุงัดตาชัวทั้งอาบกชวนเฮตจังเฮียนเปียลแตงขัวจูนิขัดกัลเวลนิขานิโซยาอินขัวจูคอยละมังเออมที่อินจอดเลยทอมวุงชวนมัวชวนข้อมาร์ลำกันละกัลบักกงฮิโซเลเล็กิละดิ่งละมาข้อสักลำปันินกงเปงเราอมังจูมีจูกันข้อปันนักงอันนี้
mual chuan atang hian chon hu her vela tlangwal chak vak deuh chu kan thleng mai thin ti chuan ka soilo lam kong chu pial thleng pan na chu ani ve thung tin thilom zia chu a han hril mala chua thanga chuan hriat du le zo du alanga aviu na thom vungan kan ha dam to chuan kaldon ang miang aron ti ta ka wangin engma zo talem lo chuan kho chung lampanin an in zui le naka tuk chuan ei hun lai ania chua thanga ten khuwa an lu chuan kholai chu alo re de uduaka mishing mu tur pon tam lo hle ni chu tiang chu ni ma se alo mu tu om chun te ro chuan an lo en du hle a an lo thlir zui vong thin thung an ni chu kal zelin veng mong lama in pakhata an luta in nei tu pan alo mu chuan e khai thing her pasal tha thom vunga te ni rengin lo lu to hei tuk chuan kan lo e kham chiani lo bar ve ngal te u ti in alo chiao au luta thom vunga chuan e kan rila tram lo ve ti in alo chang na in nei tu pa berin e tu ra ati tak tlata chuan revak lo thu ha cholin thom vunga te chuan tuk chuan chu an kil ve ta sakhisa an lo me bok nen an e tam hle ani tuk chuan ten ei kham nu chuan in nei tu pa chuan atira in zom tak khani na engti turin nge helam lama ka mu lol mai che in khuwa kharun ni in ka rasia engtin nge yom tak zel ti na zota chanchin anin shelo rei ta deuh nen zona nga hle ani thom vunga chuan chu pa zona po chu chang ta mai lo chuan hei himual chuan pasal tha buang thanga ni hi tin chua thanga chu a han mel riat tir masate te a chu ta thom vunga vek chuan ti teu nu berche na kan di pange leika puilama iwain thir filim te angu om zanei zeta buang thanga mel zau pa ati chuan buang thanga po chuan lo sha thiamin leika puilama anin zui chuak ta dia leika puya thut mun te an rem nu chuan pasal tha buang thanga chuan engmon ron kal chan chu nia awa poimo mem ti in avai bel khu puak liam vut pa chuan an zota thom vungan an kal chan zong a soi nu chuan tun lai pial thleng hi an ral muan lai aniam an chanchin hriat te nei lo mo ti in an zota buan thanga chuan tun lai chu an ral muan lai tak ni in ka hria chet hun takani karinga ati chuan thom vunga bok chuan kan khorun tura abul tum tu chu hria ila vai malovin chu bitum maila atha turania ati le chuan pasal tha buang thanga chuan pial thleng lal duam zia chu isha mai lovem ni in lal khalal house ve tak ani ti ishianga a thile dar ho kha a otani mai alo ani ya chu ka ti dot thei bik lo na kezong pial thleng lal rem ruat na bak ani karing love alo ti chara ama vek chuan runin ni ti kha kan hre mai lova kan hriat chuan ni hni vel aliam tawng kan lalin ruang hlom tur talpon vachian te uti in mintira kan va thlen chuan ruang po alo chetan to hle maya a thei angin kan phuma ti thei dang om to hek lo le kan kirle tangot mayani ati zoma thom vunga chuan line kham lo viu maila re real thei kan ni to lova pial thleng panin kan chua zui le mai lo chuan kan tlai che zo wange atia buang thanga chuan min lo nga gula kan in siam venge atia thom vunga chuan ron tel ve du lo mai ro thile dam karania lo van duai palla inu pui fanau te an zom do ne mai ti na lo danga buang thanga la chuan mi pale ar pa hluisanin damreng kan tum hleina he thila hi chuan min dang thei lovang alo la ti ve tlat sia wangin thom vunga po chuan adang lui du ta bik lova buang thanga chuan anu pui bula thil om zia a ril hnu chuan in siam zuin chumi hnu chuan thom vunga hnena kan lal lein kholal kha in thian thata kan nia itum dan te hi han thlen la tlangwal tamjok po puitur che in atir du in karingani tia thua ron chuan thom vunga chuan nilove keimania wanga midang tenun der thonga an om hi rem ka ti tolovani tia lo hnial ta ka chuan thom vunga du lo ti lui har zia hria in buang thanga po chuan anor lui du talova an kaldon chuan buang thanga chuan anu pui hnena min ron ngai tu lo la dam takin karon kir leang
min ka chin an zo cha chuan ka jin thu in lo chang zel don nia ti na cha chu mi hnu chuan in chu an chua san zui nga la chua thanga te chu khoya ma toy khomuang lovin an kalwang wanga pasal tharual an ni boka cho hnu herani me chuan pial thleng ram chunga an om der to ni korte tui om na la ya andang ro no na tui an in lai chuan thom vunga chuan pial thleng khu hi kalve to bok mai la an ram chin hi ka hrelem lova nangini hredawang chumo tin buang thanga chuan zota buang thanga chuan hretuke chimlam le marlama tanga khua lu na oma marlama tangin kan lu tang an khua tanga hlavak lo chaklama khian puk pakhata oma ta chuan kanin ngat don nia ati chuan chua thanga chuan chulai chu an hrevelo ti nem ni nge an kalpo tam lo zok avahim lo om ve alo tia buang thanga chuan tlangwal za chuang zinga chuan hretok po an om ve ma na ma se tam zok khi chuan an hrelo ti ka hriani tin kho chung alang thei boka mi hring chatla po mu thei tok kan nei thei ma na engruam man na nge nei le tin thom vunga chu an zota thom vunga chuan tuna chuan atam zokin lowan wat zo to anga an tlangwal then khat po sapel ten an ram chuakin karinga mi khualangin mei thai ina thleng photila an kho bo ruak te kan hriat hnuwa chet kan thodon nia alo ti chuan chua thanga thung chuan eile in lovin reitak kan om thei don lova kan nei sa hian ninga ni ruk vel bak min dai don lova chu wangin arang lama kan chin fel wata ngai don ani alo ti chuan thom vunga chuan thanga nang engruam man na nge i nei han soi ve reng reng lamone ti nan rona pasal tha buang thanga chuan thom vunga ron hruai tlangwal chu an en thina tlangwal na ran aya adang lam na a hrelova mele pian phunga la midang aya achung nun na a hrehek lo chu tianga ni la ya pasal tha thom vungan an ron tlat mai chu makati ru hle ani chua thanga chuan kadu dan chuan zan in la la an lal in lu chilila tu ma hriat levin an lal chu rek chuakila dailama kan kalpui wang wangang ti chuan a him china thing heran run na chan le amazing hlap tu nge ti kan zo tanga ti chuan kan du kan hriat huna a chena zual ho kan bitu manga a thamai long mo ti in angai dan chu soi chara thom vunga chu angoi wanga chu ta pasal tha buang thanga mel pa chuan enge kana varua man na chu ngai dan tia zo chuan buang thanga chuan ngai dan thata kanialom an tlangwal zong da thatur chuan thil the ani lovani kan du kan da that nuwa idu angin khua chu kan hal mai to tur lani tia chua thanga thu alo thlop ve ta ka chuan thom vunga chuan chu tianga ni chuan khua lut lovin buang thanga soi puk omna chuan in ngatila zanria po kan bol mayanga zan thim nuwa pial thleng bo ruak thaturin kho chung chu kan lut reng reng don nia ti chuan an mudre zan lai vela lal in chulu chuin an lal chu kan varek chuak anga ni mayalom atia a thian te pani chuan luan lo bungat ngata chuta buang thanga chuan pial thleng khu hian pasal thakol sen tak takan nei ti ro hre rengila silai man na chi ani don lo awangin kanin beipon kan film khur hle zel atul don ania ati chuan thom vunga chuan kan hadam to chuan kal le phot mai ngu miang atia buang thanga chuan pial thleng ram chunga kan om to engtik lai po film khur atul to ti hriain in chem kha in kut khan hla to su se ati le hnu chuan kalzai an rel le ta thom vunga te chu har san na tok lem lovin an kal zela pial thleng kho chung an nai ta viau tia chuan pasal tha buang thanga kai hruaina in marlama kalin khua chu chaklama an hela lenglen hun ani chuan pasal tha buang thanga soina lai puk chu an thleng ta an phuran nga fel hnu chuan thu ha dam mai lovin an omna lai chu pial thleng hovin an lo tlo po tam to ti hriat tumin film khur takin puk chevel chu an bel chiang ngal thata thom vungan nim trowa tam dana an pal tam lem lo ani don hi mei po chemila min ron muthei hau lovang chuti rualin mi pui che zia chu heta tang chuan zana thim to nen kan thlir thei don talo chu ni hi atia buang thanga chuan zanria bar zungila an kho bo ruak thaturin khua kan lut reng reng don nia
alo ti chuan chua thanga chuan koyange thing hi kan famang ti in a zota buang thanga chuan chaklama khian chola kan zanin tla tur chi han huma in karing kein tui kalo choyanga atia thom vunga po chuan tui choina tur po chi hriam ni ti na zot le buang thanga chulo nui sukin pial thleng ram te zong a khonei tu ang em chuan hre chiang lo mai la buailo na tur na chu ka hrialom ti na lo changa ti khan chua thanga nen khan thing chu lo han fom ula tui chu kalo choyang min ron ngai tu su ati le ta ka chun thom vunga te po an chaklam rama chuan mei cher po chilovin an chhota a chua thanga te pani in an du nga to an in hriat nu chuan an puk lama chuan an kir le a puk chung an lu chuan an be sei ai dai na lo fa ya chua thanga chuan he puk chu a fai mai ba ka karin ai dai na zau mai a han tia thom vunga chuan an tlo po tam lutuk lo wang po ni ange tia lo chan pa chuan bol hlo tle ma zong om chu ati fai pa pasal tha buang thanga tui choi alo kir mai lo awangin thom vunga te chuan an me chem na tur te siam pa in an lo nga ka muam da vel an nga hnu po pasal tha buang thanga mel alaron lan lo awangin chua thanga ngai thalo chuan u buang thanga chu aron kir har riau mai ka ti azu che suale moni don le an tia thom vunga po chu angaya thazan to lova ma se u pa jok ani angin chua thanga chu tong thamuan a hun ti hriain thom vunga chuan engema zu ti lo tura anga yang aron lang trapin karing tui choina a hla deu poni mai thesin alo tia chuti angai thalo deu takan lo om lai chuan pasal tha buang thanga chu ron thlenga chua thanga po tho huai mai chutian ma mo zual pui an khom fel hnu chuan ei relin an buai zui ngala kalkongan tumbu khor chu thuk phumin ina tanga sare pan painan chuan puar takin zanria chu an kil zuya zanria nei kham chuan an mei chem chu kil lain an vai bel zuk pa chuan an che dan tur soin an ti lai laya thom vunga chuan zanin chuan eng kan vati man to lo mel em atlai to riau lo mo an tia a aya upa jok an om ti rengin chua thanga chuan engma asoi ri lo thung chuta buang thanga chuan lenghon ar khuan nan chuan alama dewang in siamila an mun re tak ma in mi cheweng lama izuk chuk teng u ramwa kongbo angin kan in soi mai don nia silai hi chu tu man keng ri lo photila athang ati chuan thom vunga te pani pon lo hnial buai lovin puk chu an chua san zuya chua thanga te chu fim khur taka kal zelin harsan na tok lovin pial thleng khokot chua chu an thleng thla kho chung lam thom ngai changa rei vaklo an din khomuan hnu chuan pasal tha buang thanga chuan an ral muang viu ni don so tiru ikal don ang umiang atia chua thanga chuan min lo ring hlel to kan om takin thim lai zel beli la thange alo ti ve a buang thanga chuan tri dui lovila min lo mutok an om pon zan thim hnuaya chuan mi khual kan ni ti an hrebik lo tura nga yang thuipo kan valu ngai kher lovang ati chuan kho chung lam panin fim khur takin an kal le ta chua thanga ten kho chung an valu chuan leng hon hun lani chi alo ma se atlai ta deu nen nau pang pon to mu tur po an om to lova kholai chu are thua mai chuti rualin nula le tlangwal in rim hlim thomero in then khata tang chuan hriat tur om thung thom vunga te chuan pasal tha buang thanga kai hruai angin mi cheweng chu an thlenga in pakhat kota chuan dingin thom an han ngai thla in chung lama tong thom ala oma wangin buang thanga chuan lu po dil ma sa set lovin tleng rel chu apot tol roka chumi rual chuan bengcheng reng su ani lo chuanin nukka chat nga lang ti in taplum bela lo thu pitar pakhat le afanu ni om tak lo thu awa mu chu awau zui nga la an be sei lo lutuk thil an mu wang nemo chumi tanu fa po chu chen na chang hrelovin an om ngai chuan an om renga au chuan na chang la an hrelo chuta buang thanga te chu in chunga chuan lutin buang thanga chuan kapi min hlau su karon che dan moi lo taka wang khan min ngai dam don nia tia ngai dam dil molin an len lu na chan te chu nel om thei ang ber chuan an soi zara
chu ta Peter jok chuan wala teu engma ke nu fa hian kan nei lo ve kan nun na chumin zu ram ro ala ron ti trok troka thom vunga chuan kapi engma hlau su kan soitak ang khan kan ram chu kong bo kan ron lut hlol mai ani e ati le nu chuan in khuwa hi tu khuwa nge ni reng reng le ti na zot suya Peter chuan kan khuwa hi pial thleng ania lalthang bila lalna ni e tia lo chan chuan buang thanga chuan kapi hei kan ron tlalut ngot maya tun lain ral muan lai te ni em ti na zot le a Peter vek chuan ke ni hi zongin engma hi kan hre ve tak tak lo na in tun lai chu kan ral muan lai tak ni in ka hria alo ti le a an hmela chuan an thla lamuang lo hle ti po ala lang the ani chu ta thom vunga chuan ani kapi in khuwa hian eng tianga reinge leidawin nei to lo I hra theim han en mai hi chuan run po to ngai lo khoparal muang ni in lang sia ti in tum nei deuh tak chuan zona an zota Peter chuan ngoite ka va hra thei mai talo em ka hria te ro chu kumma salam khan thing her khuwa kha kan tlangwal te nan varun zong ni in ka hria tia lo chan chuan thom vunga chuan atuma hlotling tran ti hria in a mela thin rim na chu lan chua tir lo turin ain sum ram ani chu mole ani chuan thing her chu anwa hup fu viaw aniang mo engwanga varun ngen ni I hria em inin kara thalo shim em ni ti na zot le a Peter te chuan ka soitak ang khan ke ni hi chuan hriat hi kan nei tam lo khopa an varun na chan hril mai tur cheu ka va helo em tia lo chan chuan thom vunga chuan Peter mel chu uluk takin alo en rana engemaw soidu lo lanei tlata a hriat awang chuan kapi I hriat ang zeb lovin min hrilte ati le po chuan Peter chuan hriat anei to lo thu in alo chang ve fana chu ta thom vunga chuan kapi ke hi thing her tlangwal thom vunga kania kaum lo hlanin in tlangwal ten ka khuan lo runa tuna hian phubala tura ron thok chuak kani anti zat chu mi tenu fa chu hlavin an in kuwa ngala engtin matilo turin thom vunga chu an ngen hal chul mai chu ta thom vunga chuan kan khuan ron runa chan chu engmonia I hriat ang min hrilla ti chuan in him na tur ka ngai tua sakang cheu ati chuan Peter chuan tlangwal kan lal khian in lal ro thi le dar kha a o luat wang ani ome engma hriat kan nei lova ka soipo khathudik ani le ni lo po kan hrelo mi thu soi kan hriat ve mai ani e khur zoi chunga ti ta ka chuan thom vunga chuan kapi kadu zong min hrilalo in thu hriat po kha thudik nge ani karinga zan in hian he khuwa hi chua san ula he khuwa hi mei wapa a chan do na wangin in thiar fi hli mang cheu ati chuan buang thanga chuan pan mai turin hriat lo chuan khuwa atanga chim lam kong zo in mual chuan khuwa pan mai ro alo ti ve a thom vunga chuan in him thei dan tur ka hril to chewa in omzel dan tur chu in thu ani e tuna hian kan kalsan don chewa kan local ti hi midang hne na in lo soi ani chuan tuman kala katang hian an hum zo don chuang lo cheu ti in hredon nia ti na fauzuya ti chuan chu in chu an chua san ngala phim khur taka kot chualam pan le ngalin tlangwal then khat han to te chu nei ve bok ma se an van ne siamin tu tenge an ni an hrelem lova an mani khotlangwala nga in an kalpel ve mop mai ani har san na tok lova kot chu an thlen le hnu chuan thom vunga chuan min hre chuak lo chu awa van nei thak em lungphu reng arang du mai vai bel pak talpa ati chuan pasal tha buang thanga chuan mani lama fel lo vemo tumru ke mo nei hi chuan kan tum hre kher lo ma se manin kan in hre rana pangai taka om hi har deuh thin ania alo ti ve a chua thanga thung chuan ti hian an mudra hun kan ngak don em ni zozok po nei lovati chuan buang thanga chuan ni mai e pu ka han kir le buang bar kha a ha thlang mai mai alo hei zan po tlai chho mai hi ti alo chan chuan an lo hnial lem lova ti chuan pial thleng ho mudra hun ngakin kot chua chuan an chet zel dan tu relin an om tarenga zan lai ar khuan hun ani ta pasal tha thom vunga te chu khochung lu turin an in puacha tana
buang thanga chuan phim khur takin kan lut lenga an lal in kan pan ding halang uipon min lo bau mai theya chiai pha lo tur tia anaw te fuile te nu chuan phim khur takin khochung lam pan chuan an lut le thama zana re to boka phim khur viau ma se thom chu aring ma hle maya mel ma khochung o man ni boka enge mo reflect chuan an thin phu po atirang ma thin hle ni chutia phim khur taka an kal lai chuan an ma an kalpel tur in kota tang chuan pasal tha buang thanga hlau ruk ang nge in uyaron bau ta vak mai thom vunga te chuding chotin buang thanga chuan ui chu chek lukin an kova van neina an lama la tang tlat ui po chu chik ngurin buang thanga lama chuan aron tlana abularon thlen chuan buang thanga chuan lo chul thuakin chumi hnu chuan ui chu akal san vele maya chutia anel tak dewa chuan ui po chuan abau zui ta bik lofa ti chuan kalzai an rel le ta a harasan na dang tok to lovalal in kot an thlen chho chuan ding thapin chunglama thom ala om lo an han ngai thla an mit po an len pa reng boka chunglama thom an hriat tak lova chuan thom vunga chuan ma hruain lalin kongka chu apot tola achempui hum lai hum nge sau pa in lalin chunga chuan alut zuya chua thanga po chuan zui lut ve in buang thanga eroin a thian te pani chu alo veng thungani thom vunga chuan khumpui lam chu pan ngal chotin pial thleng lal tui taka anupui kianga amua mu chuan tha ngal mai chu adu ruma ma se chu la hun lo ti hria in ain sum rama alo ruah man lok sa angin tui taka muang phuau pial thleng lal ka chuan puan sia chu no sak thutin aputanola pial thleng lal chu antal ve lai na akua bettu in akua ne mawangin eng phei chu ati theilo anu puile midang te an harlo an ngai chan le ngial nu chuan thom vunga te chuan engma an hre zui lova ti chuan pial thleng lal chu pu chuakin dailama an liam pui ngal wanga mun fa lai de wan thlen nu chuan thom vunga chuan lal chu ngatin aka no sakna po chu a phor saka pial thleng lal chu a thoham mai chuta thom vunga chuan lalpa zanina ichunga thil thleng te thuthi makiti ang ti karinga amma sa a hre tura ka du chachu he thil hi phubalak na ani ti hriang che an ti chuan lal chuan phubalak na eng phubange tu tengin ni lal chuan alo ti vata auria chuan zamna aombi khaulo chuta thom vunga bok chuan ke hi thing her tlangwal thom vunga kania kaum lo hlana ka khua I tlangwal te ilo run tira wangin phuba karon la donani atilea chuta me chuan thil om zia chu pial thleng lal thang bila chuan a hrethiam takher mai chuta zam lo tak mai hian mani khua po veng him zo lo khan phubalak te iron tum le mo tlangwal nun hi ila thalhela nei chuan itum hi thulin in thiar filim rang mai ro atia thom vunga chuan engwanga kan khua kharon run tir nge ini inun na hi ka kuta omani ti hi thenghil suo tia zo chuan pial thleng lal chuan trul ka tia karuna ni mai alom nang tlangwal na ran chuta chapa thing her tlangwal le ngal ma hian kain soifi atul na ka helove zam lo zet chuan alo lati ve khar mai pasal tha thom vunga chuan engwang ma inun hi ka zuwa chuang don lova chutiang chu ni ma se irun chan chu min hrilte tun chau ka zo tong che ati le po chuan lal thang bila chuan lul ala chuwa fana thom vunga do thei to lo chuan atok ta ti in lal thang bila kutang pakhat chu a el tlia sak rop maya lal thang bila na ti lutuk chu a then chok mai chuta thom vunga bok chuan thingal te lo in be senge nuam satakini thidon lovania ti le pa in lal thang bila na ka chuan a hnek le bur maya lal thang bila chu a thongal kok mai thom vunga chuan itlangwal ten ithisen faratanga an ronzon chua che be sesu ithisen hi a chuak ri don reng lo ti in lal thang bila dara chuan a chempui hriam lo lamin a khon sakle chora lal thang bila na tilutuk chu a thante na bual zoi hialani buang thanga chuan
zanin atan chuan tok ri sela kan pu ka chho pui phot mayangu nangin lal kha chom chola thanganen hian hnu kan lo thupang aron ti ta ka chuan thom vunga chuan a thian te thu chu za sakin lal thang bila hne na chuan i khuwa hi mei wa pa changlai i thlir liam huna a hlein ka lepra lang che tuna tan chuan iladam ve angai ri that tin lal thang bila ka chu no le in apule nola ti chuan an tom na puk lampan chuan an kal le ta a chun zom le tur